Awle hei kan hmuh ang hian chhingchhip thlanmual kawng laih mek a ni a Pu Silalrawna chhiah tlangin tlawm ngaiin ama JCB a rawn thawh a tihian kan thlanmual kawng te min rawn laih sak a ni a uaime te leh ah khawtlang mipui te kan lawm khawp a ni tihian hei kan hmuh ang hian tihian thlanmual kawng hi a lun bawk si a thlanmual ah hian park uaime in park kan nei bawk a. Thlanmual park te kan tia a chang leh chutiang chuan hetlai kawng hi hmun pawimawh tak a nih vangin ah kawng hi duhthu a sam lo a chuvang chuan tihian kawng laih zawh hna an thawk a a bul tan nan Pu Rawnan tihian hna a rawn thawk a chungah kan lawm tak zet zet a ni. Khi lai liam maiah khian thlanmual a in tan dawn a. Leivung paih tute an ni. Tikhian leivung khi khaw laiah a paihna hmun kan siam a chuan tipper pahnih khian an paih mek a ni. Umm laih tur a la tam deuh hlek a tihian aw hetlai hian waiting shed a lo awm a tin Venghun branch Chhingchhip K T P ten tihian sign board te an lo tar a. Umm waiting shed nuam deuh mai tah hian a awm bawk a ni chuan he lampang ding lampang hi hetlai hi dar pawngi thlan an ti a upa pawl ho ten tha takin ti hian an lo siam a tin tuna an laih mek kan hmuh kopang lampang khi faith home ram a ni a. Tihian an ni pawn phal takin an ram te min pe a, laihzo hna an thawk mek a ni. Aw hei vawiin chawhma lam pangah te tihian an thawk a, an lo thawk hnem tawh khawp mai. Umm thlanmual kan pan thla ang. Thlanmual leh a chhe vel park te thlanmual view te kan bel chiang dawn a ni. A nuam khawp mai a kal thang chuan Pathian i tlai te phei chuan a rak em em a kal lam haw lam a inpel zut zel a ni chhingchhip chang ni lo khaw dang dang te pawh an rawn leng thin a a nuam kan ti ve khawp a ni a tlawh ve duh te pawh kan awm maithei a. Lo tlawh zel turin kan insawm bawk a ni. Aw hei tihian thlanmual lo intan a tihian a hmunah hian thutna te pipu te inbukna te tichuan dah a ni a naupang leh puitling te pawn nuam an ti thei em em a ni hetlai hmun hi. Uaime chuan park nuam taka siam zel a tum a heti hian ah thing te kan phun a hei tlaizawng te lian tak tak in ti hian hei an han thang lian chho zel a kan uaime in ti hian thing sava tlan chi te kan phun a aw ti hian kan hmuh ang hian rihmim te nghawng te. Khutah chawm zil te umm thing chi hrang hrang kan phun bawk a ni aw khi thutna nuam tak tak te rihmim kung a awm thliah thliah a hei thing buk zar hlim hnuaiah nuam takin a chawlh hahdam thei a ni aw hei thutna nuam tak ti hian dawhkan nen an lo siam a heng te hi a hahdam thlak thin khawp mai aw hei. Thutna hmun hrang hrangah kha tawkin Chawlh hahdamna tur an siam a hei khiang buk hnuaiah kan awm a a nuam khawp mai. Aw hei vawinia hnatlang kawng lai ei siam sak tute an ni a e nuam an ti khawp mai khu branch committee te an ni a. Vawinia ei leh in te an siam a ni an ni hian umm hetlai hmunah hian leivung paihna an lo siam a eng dawh zawl nuam dawn khawp mai hetlai pawh motor turning point a ni nghal anga ti hian remchang dawn khawp mai. Aw hei kan hmuh ang hian khulai lo lang ruih mai khu sainik a ni a hetlai thlanmual atang hian a lang chiang khawp mai a umm khawthlir a nuam khawp mai tin he lamah hian hei national highway 54 kawng laih mek a ni a tikhuan an lai pe un mai a. Khulaiah khuan umm S G I company te an awm a tin a piah deuhah sawn saw laiah sawn a lang thei lo a a lang thei lo deuh a tah chuan cram company te an awm bawk a ni aw hei kan thlanmual hmun hma hi a nuam em em mai a thing upa tak tak te hian a ding khup a khiang buk hlim nuam tak tak te ti hian a hnuaiah hian chawlh hahdamna nuam tak tak mai a awm a khi laiah khian thutthleng chi hrang hrang pipu te inbukna te a awm bawk a ni aw e khu khu lai khu sainik a lang chiang khawp mai sainik school pawh tikhuan a piah lamah khuan kawng lai national highway 54 kawng laih zawh mek a ni a tunah hian an lai zo tep tawh a a then chu an metal tawh bawk a chhingchhip leh chhiahtlang inkar pawh an peih fel tep tawh a ni helai khi kan yma president leh kan thingpui lum tu te an awm bawk a. A hmunah kan han hmel chiang anga a nawm zia kan hre mai turah ngai ila. Hian a hahdam thlak em em a ni thlanmual han thlen hi chuan. Khi lai khian pangkung lian tak mai te a awm a ti hian lawn te a rem in a nuam em em mai bawk a naupang ho in lawn nuam an ti em em thin bawk a ni. Umm he lampang hi thlan thar deuh hlek an ni a a tawn tirh a kan chhuk thlahna kha thlan hlui te a ni a tin he lampang chhak lampang hi thlan upa tak tak awmna a ni bawk a saw laiah sawn chhingchhip lal hrang lian a thlan a awm bawk a chu chu kan en lawk dawn bawk a ni. Aw hetlai hian chhingchhip lal hrang lian a te thlan a awm a chu chu kan han vel chiang lawk dawn a ni. A ziak hi kan chhiar thei em aw Hrangliana Lal Sailo kum sawmriat a dam a kum sawmnga pasarih ro a rel a tih a inziak a chuan kum sangha zakua sawmnga pariat. Kum sangha zakua sawmnga pariatah chatuan ramah a kal ta. A fapa Lalluian a lung a phun. A tute Lalngava leh Ngurliana tih a inziak a. Tin, a bulah hian Chhingchhip khua a Lalliantawna Hrangliana fapa duh tak Pathian hmaa pangpar angin par chhuak rawh se tih a lo inziak bawk a ni. Pangpar lem te tah hian a awm a, tin hei milem te an lo inziak bawk a ni. Hei hi Chhingchhip Lal Hrangliana thlan a ni. Thirtu zawng zawng te hun remchang inneih ve leh Chhingchhip thlanmual bak leh a chhe vel te in lo tlawh ve ngei dawn nia. Thirtu zawng zawng te ang tha vek ule.